Movie in Chan na chuan North Korean sipai ruhuan le colonial ki mate in biak na aron lang. Colonial ki matsuan ruhuan chu amison poimo ziale. Chu mission chu anun na ai po apoimo zo kani thuwa shila. Chongdanga sei chuan ruhuan chu athi na tur muna athon don ani ber. An in mule ngai ni chuan melma an ni to anga. Pakhat zog chu an thi nge angai tur thuwa seibok. Kumni aliam nu chuan ruhuan chu South Korea a kho pakhata mi a tak pakhat angin khosa a an khonau pangho chuan an tihduhdah in lungte hian an vomle chor thin chutiang chuan North Korea lamachanga thupek a ma chu khosa tura ti ania tu ma in ani na dik tak an hriat chu athiang lovani chuti lai ro chuan nu pakhat ngil nei de umai hian ruhuan chu a ina lalutin afa ang main a enkol chara an veng mi te chuan donggu ti in an hriani chu North Korean officer ro thap trong chi sang thiam indo thuam le man rualam po shne so em ni si kha South Korea a chuan mi a anga khosa turin an titlat mai si ani nima sela amishana chuan a chiang em thunga ni tin mi a anga alan reng theinan a hnar te chu ati zareng china alang trop em reng boka achang le leilo na changa lumvel thin bok a omna nu anu ti in ko to mayang dor chu angak thina no bangte chuan dor thil chu an ruksak fawa dongguwa dor ngak chuan a mulo tur an in ngai thin lain dongguwa ero in alo moveka an thil ruk zong te chu alo chinchia thlap zel an dora chuan meiche pakhat in che sexy theuh hi aron kal jing thin hle boka a onboard chu en lo tumin hanchang ve deuh thin ma se alo en le vung zel thin ani chunula onboard en lo tur chuan ama le ama chu a in hril non on ona chuta chu nola chuan cigarette chu in neyem aron ti chuan a har chuak chiang hle ador nga an atang chuan lo tlem te hi anei ve thina chu lollipop boma da zelin wan noi ni lai alo khol tling ve ta der mai ti a mu chuan alom lutuk chu atap lo chawa alo kalna North Korea ale thuna millionaire nia apartment ro pui tak ale the hial a in ringal rum maya chu a poisa khol chu dollar chu chuan za somli velani chu khomi te chuan dongguwa chu mi a poisoi lo ni in an ngai veka nima sila dongguwa ero in chu khomi te mi ziale an chin than an che dan zong te chu alo shevek to thunga abik takin meiche pakhat yurani chu a star ro hle yurani chu kumsom ni pahni mi ni in company lian vaklawa hian accountant ani a dongguwa chunga chuan angil nei thei hle ani chulai hmuna chuan ni tin arun kal thina avangin dongguwa chuan alo clear zui dau thina nima sela a unau pa yujuwa high school zirlai chuan lo mu fo in dongguwa luwa chuan atuk lol maya ani ang mi alu tuk chuan a unau nu chu an phulo ti in voi khatma melpo lo mel to lo turin ati ta jek mai ni arin lo tak main an venga chuan mi pakhat dongguwa ni na dik tak shetu walo om chu pudar chuan dongguwa hne na chuan engtiare nge heta I om to a hantia chuta dongguwa chuan ni jasari somthum paruk chia ani thuina chang chu pudar chu North Korean agent tho walo ni a anmel maram South Korea chuan alo khosagrei to lutuka avangin tunge ani chia po chu a in the ngel lek man to ni ina insoya aram tan chuan thil changkai ti ni po a in hria to lo thuwa soi chuan dongguwa chu ding chuak thutin chu putar chu adiu ti chiang turle chung angai dan ringot po chu ram phatsan na ani thute aram phatsan chu ngai tua po ngai tu angai lo tur te ashilin alo an khum jek mai ani chumi zan chuan mi a anga alem channa te nge zwal turin kholaya ek chu atum tamaya miron kalvela ui ang main kholaya chuan a thuta luau mai nima sela abe seilo lutukin a meiche du ruk de yura ni chu aron lang vetlat maya dongguwa chuan poyati vong lutuk chumi zana chang chuan yuranin dongguwa chu a hel de utlat to a mudan chu apa ngai thei to lovani dongguwa po chuan zak tak chungin uranical yam tur chu a thlir ringota
chuta vandoi thak takin yurani u nau pa bok khan aron mu fu le dongu chu kota thak zuya ka u nau nu hilo thlir to lo turin ka ti chenilom ni mi mol hur her bok si zak thelo lu tuk mai te a han ti deuh pong pong mai ni dongu a tho mai lo wang chuan a hnek na ma deuh ni in a in ngai le nu no boka relo te a u nau pa ama alo en kol tu fa pa ju to ka chu aron lang dongu a hne na chuan mi ten ko dan thlak che ani chuan belet ve tur alom enge ido mai china ti a shilin dongu a chu mi ten an ti boy huna alo belet dan tur te chu a han zir tir vela chuta thiam lo zeta a in show off velai chuan dongu wan a mai le a puma nal zet mai hian alo neglet nima sela chu adu thu sa mai alo ni a ataka ero mi atak angin lemala chan chun zom reng thung ani na dik tak chu tu ma in an hriat arem tlat lovani nakin dewa chuan delivery putar khan dongu chu envelope aron pe a achunga chuan anu thalak alo om anu nen chuan kumsom pakha chuang zet an in mutolova anu chau chu North Korea nena ama thlun zom tu om chun alo kalna ram a thenghnil lo na tura a thin lung le North Korea thlun zom tu om chun ani anu tan chuan lekha aziak reng thina engtik nia emaw chu a lekha thon chuan anu nen ala thlen theya be se ani nikhat chu a unau pa nen customer pakhat ina bu faida turin an kala chu mun alurwal chuan spy khosa an omti a shethiam ngala chu spy chu a mel mange a tho puiti chu azon chu angai tlai khat chu extra lak lain K-pop star angzet mai samrong lar deuh he ranga hi a ina chuan aron lang hlol mai an in mu rwalin an in be ngala ma se chu an in be dan chu men ma in be anilo chu vele an no pan laya kema an in be lai te chu aron langa an kema chuan commander ve ni in an in tum thinani heranga chuan skills te chu an la tui ek big lo ti alange ti in dongu chu anui izewa chutia a omna hmuna a tho pui paron lan na chuan angaya ti thawak lova engwangin nge ka omna hmuna ker an ron tir che ati a heranga chuan nangma control turle iram tan ilarin omrenga ni ti fia turin min ron tira ni ti inalo chang ma se dongu an athu soi chu a ringlo chuwangin atuk zinga heranga chu azui ruta a atopa heranga chu ro group atel tumin audition ti turin aluti amu heranga chuan a North Korean guitar man thiam chu a han perta a nima sela a North Korean skills te chu naupang in elna tel pui tok lek alo ni ama to ka thiam alo in ti ve te reng nen South Korean ho lo thiam zia a mu chia chu makatingang mai dongu bula chuan lung oilo zet hian a phun no a chuta South Korea a amison chu midang te kara pangai takanuna rockstar anga omani thua soi chuan dongu chu avui thar le a atho pui pa chu mi pangai tak anga om tura ti tur an pek laya ani mi alem achan hlat angai mai chu a hrethiam lovin alung oilo thar hle chumizan chuan mi panau pang anvenga ama tihduhdah thin tu zinga pakhat chuan a kongkhar chu aron kik tawak vak maya trap chungin a unau pa zon pui turin aron nge nani anveng chungmi te po chuan an lo zong mek to a ti chuan a thiam na mangin naupang hnu chu a han chui chanta a kolaya zun te chu aliak zela kotler omda na tang chuan naupang ruk bo na lam chuni thein a shelawa chuta hlataka chang naupang o a sheta rang takatlan ngalin mi ten an lo mu palta kin ti in ponami thomhno zar aban rem chan ang te chu aban pheinok noka ti chuan naupang omna chu a she theita chu mi pa naupang chu an kholume tupa ina kuki dil turin alo vakal he alo ni a chu pa chuan nidanga po alo pezia thinani ani na taka chuan chu pa chuan mi pa naupang nu chu angai zonga afa te chu thilpek mangin in ngai na tir atum maloni relote ya khomi te chu anron langhal thuaya mi papakhat thomno magzet mai ha a loading rengan wa mu chuan no pangkit nap tu mi hur her ni tura an lo nga ya chuta yurani chuan ral khada chang hian ka thomno ani so alo ti wata ma se van ne thlak takin
mi ten tunge ani an ria chua ma in atlan bo man shamani chuti lain Mr. Park ero chu naupang chan chuang tua an ngai veka lawm thu te shilin naupang nula ka chuan a chance a that pha viau mai atuka South Korean special agent in North Korean spy pakhat chu zo na alo zota chu North Korean spy chuan kumsom paruk liam ta a khan North Korean sipai sing chuanga changa a thafal an thlan khom te mang chuan Special Squad 54 an ti chu din ani thu asoya chungmi te chu South Korea alu tura ti ni in North Korea achanga thupek an dona piang chu enghuna po zom tura ti an ni delivery man putar khan dongguwa aron hua a mission a zo to thu surin South Korea a kumsom paruk zet a omnuwa alo kalna arama ale le to tur thu aron shila ma se akalma in dongguwa chu silaya dila North Korea a achung te chu China atlan chiat antum na lama manan ni thu suin South Korean thunei tulammi engemozat atha a amma a inti hlumbuk chuan North Korea a achung te nun na chu an zwa sak a be se thu dongguwa chu ashil chu vele dongguwa chuan silai ne na tinin til a thak tak ati ma a in ngai tu achiang tur le chu lieutenant ne na changa thu pe ka ni thu ashila chu achung te nun na achan him thei dan chaber ani thu asoi ti chuan adu to ka azil nuwa dongguwan silai chu apea ma se amu alo omlo atop nan dongguwa chuan Republic tan atop thlangin rin omla dam chuak turin thei topin beiro ti chuan I chung te hne na ile tanga anla damani chuan zel chunga talpo ni don se nungdamin in mule theyang ti inacha chuti lain tuti shiad lo spy pakhat hian North Korean spy an man mek Special Squad 54 chungchang South Korean intelligence te hne na soi chuak tu kha athata an thu shiad zulzuin South Korea lam chuan Special Squad 54 dor turin Special Unit din an lo tumani zana chuan dongguwan anutan lekha thon aziak le a chu lekha a chuan nungdama anrama alet a inrin to lo thu ziakin anutana alekha thonda khomna a chuan ada le a chuta a hnung lama chang tu emo hian silai in rontin dongguwa chuan tunge itin hi isya em atia chupa unit mingte chu hanzon ma se chana ero adonglo chupa chu ahma loka anram phatsan tu kaplum tu pa kha lo ni a North Korea tan dongguwa chu alarin omzelem ti fia tura ron kalani thu soin atlan chuak le ngal dongguwa chuan man tumina umzui ve ngala ma se an khomi in alo mu avangin a chun zom thei talovani an khonu in chei sexy thei deuh khan in chunga dongguwa loading renga mu chuan a kho har nem turin a soma chuno la zuri chu dongguwan nemin in fiabna hmuna te chuan anor kwal tangat ngat mayani ti chuan chuno la rilruwa she omna dewa nei ti sha tak chuan trap chungin anun har sa tak chu asoi chuaka a ming dik tak chu hyo jom ran hani thute kumsom pariat lek ani laya fapa ane thute achung ten USA amidang fa atan an pek dai thute le angai thin le thute chu asoi chuak ta veka chutia du to ka in bun ro nu chuan a ina dongguwan a shwai hoa rockstar ni tum spy herang anen chuan in bia in ama azui ru thin tu spy makdang lam tak chungchang chu ashila ma se heranga heroin makaloti ve vak lemlo aho konga dongguwa chuan ama azui ru tu ngai tho khan azui ru le ti asia a ma se tun tum chu afin khaltlat ama lo thi thlai thin tu pa chu tu dang nilovin ke ma an omlaya naupangte nia a hnuaya ron lut an captain ruhwana ngai sanga za em shin tu ania a ming chu he jin ani nima sela he jin a chu a betrong zole tatlat lo rang takin atlan chele tadaya dongguwa chuan chutianga be selo taka an in tong chu a she thiam theilo angai tuana a thil tam tak aron lut ngala kumtam tak nuwa avoi khatnan North Korean intelligence officer pahni ngot mai abul naya anron lang chuan chan engemo tak anneya ring thlatani atuka chuan dongguwa le hejina te chu an inmole a South Korea a amison chu high school zirlai anga oma yurani u nau pa yu juwa chu komnela a thian nai tak anga om chu ani
chumi zan chuan dongguan hejin chu achang chuaka thil om dan dik tak hriat tuma azo chuan hejin chuan delivery man sanghu katlak tura ron kalani thua soi chu vele thom hria in an birung hala yurani chu an boss in zarbuain alaka moilo taka chet alo tum chuta dongguan hejin hena chuan va in rola yurani chu chan chuak turin angena ma se hejina ero chuan lo hnialin a kapten chu a omna mi puite laka a in hnim thuk ma awang te chuan a soisela chu vele dongguwa chuan vakal vadro ke chumin mu athiang lawalom a hantile a chuta hejina chuan engwangin nge South Korean nula chuka chananga sonu so idu te hi anilo mo alo tileta chu vele dongguwa chuan ama awangan hleinem yujua unau nu ani so yujua rin na ilo chwa theinan an chung ko thin lungin ne angai ti in alo soi dai thunga ti chuan chu mi hura chukit na pin ahma zana dongguwa thum nohak maksak deu kha an hak tira yurani azar boy le ani vai chuan an video record chu thedara an vawani atuka secret agent pathum te chu dongguwa dor nga na chunga an insuwa thogle khata thom hria in hnuailama an nu le an veng mi swal lo in hnial hi an hmu'a in chunga tang chuan an lo thlir reng miswal ho chuan dongguwa enkol tu nu hne na chuan an ma ni ni lo supplier dang hne na chang bung ruwa ale le ani chuan har sat na lian tak ato tur thu in an lo vo na samaya chutia du to ka anu an khum lai te chu dongguwa chuan a en reng thelo mi a anga alim chan na thengil silovin miswal ho chu abeya ma se achak na chu amang chuak thei silo chuta pakhat jok chuan anu chu anam thluwa ma se keya a in sonat ma in dongguwan alo dom mana athin rim lutuk chuan alim chan thengil thak khopin beilet atuma ma se anu chuan lodangin tisu boina achang inthiar fihlimla ikut thohlek su alo ti a chu thu chuan dongguwa om chu atinuam lo hlea anu chuan a der mai ani ti ashian ni inanga yani zana ju to karon ho chuan thil thlenga lo hria dwalin chung miswal ho chu zon chua zirtir na pek hlak atuma police intern ani boka wangin miswal ho man chu atum ru hle dongguwa chu hejina tho na gas station a avakala miswal ho laka changa a unau pa chan turin apui na avadil dongguwa unau pa chu miswal man tuma chua ke tilo chuan ama jok chu anlo khoi let shem maya chuti lain hejina heroin olsam takin miswal ho laka chang chuan awa chan chuak chumi hnu chuan dongguwan ami je a tak bok chuan a unau pa chu avapana chuta a unau pa chuan chung ko veng him tu ni tur chuan mi chak tak ni anga yani ma selungai su atop thlengin ka chung kwa hi ka veng him don cheu min ring top mai ro aloti a dongguwa po chuan a unau pa chu arenga ni ti sha tirnan admel zet hian alo nuile vurvura unau tak tak ne lo ma se voi khatma enshan ani ngai lo chu alom ruhle atu ka chuan chung khat nai le chen om nai deu tenen barbecue party an neya lim taka an om khom lain dongguwa chuan a in thak danglam tial ti chu a in ria a chu mun le ami te chu angai na lu tukang ti a hlau ru ta hle ani chuti lain North Korea lama chuan colonel kimale minister in biak na an lo nei minister chuan South Korea nena an inzom na ti chat an tum thu soi South Korea an spy squad 54 omte chuan rampatni te in po ton na tur chu ati buai thei thu soin colonel kiman chu spy te shwai kir vek turin a cha ti chuan an ron let huna squad chu ti topin ramphat san tuwa an lo puanga nga tha an ni nuwa document zong ti chiat vekani tur thu a soi tama umai mase colonel kima chuan alo bera spy te chu phat san du ang nilavin hero ang tela thi na transfer turin minister chu angena South Korea athen huna spy te chuan ma ni indilum turin thu pek a pek tur thuwa tiamani minister in chu thil thaberani angema zo chuan colonel kima chuan chutianga antilavani chuan ama ngein atha vek tur thu asoya chu arot na chu minister po chuan alo pompuyani
nikhat chu engthol em a donggu alo mut her lai chuan message adong ta intilum tura thupe kania chumi nu atang chuan mani intilum chan chenin South Korea chu atuam vela ni ber hejina aron lang ani po chu aril ruwa boy ve fiau maya ti chuan donggu a chuan thupe ka zom lo ti asia a tha tumin silai nen atinta chu vele heranga aron lang ngala hejina nena chuan silai da thlatura shilin I aviaw lo tiang u ke ni po hi engma kan ni lo bo mak po ni ila tu ma in enga ma an ngai don lo ati a an inkara chuan buaina achwa chun zom atopa dongku a chuan thupek zoma inti hlum chu atum ta a ma se a inti hlum ma in North Korea in anu nun na an zo angem ti chu shat phota duani chuti lain South Korean intelligence lam chuan zan khathil thuwa an inti hlum ta thup mai chu an thethiam lo hle a ma se agent chief su hyo ka chuan makati ve vak lo spy pathum che an bang to ti asia a lano pang tak tak an ni ti po alo shavek to bok ho to lama chang chuan in ro lo tur le spy te chuan an ti tur chu tia an in ti hlum hun ngak top mai tura thu pe ka donga nima sela spy la bang pathum te chu thu pek an ti hlotin ma a an nun na chan man nge yatum vanne thak takin donggu chu avazong hu a North Korea lama chang thu pe ka don chu nial turin a chil an in biak na atang chuan chu South Korean special agent ho tu pa chu squad 54 ami tho alo ni ve a ma se South Korea a tlan sia in no bangjok ten molmang taka an ram tan tia shechiang silawa an nunan hlan mai thin te chu thalo ati tak zetani thogle khata hejin aron langin South Korean special agent chu aron beya ma se revak lo an in nuwa South Korean special force ten an mantani chuti lain delivery men chu aron langle thuta donggu hnena chuan atlan chhia thu soin thukru turin angen atuka donggu chu lumena dora kalin alu ame tira chu muna atana mi poimo tak tak te chu amalte te muin anu ama alo enkol tu nu hnena chuan engkima wanga alom thu tele thla na thu asoya yurani le a unau pa po muin nula inche sexy theidewi po kha amu a apoisa khol zong zong te chu pe in America a afapa address alo chui chua sak te chu apeboka ifapa chu vahmutoro le chuan tle min in khu bokla o ti in akor om te chu asiam that saka ti chuan special agent officer pakhat chuni khoshelova asiam nuwa a microphone mang chuan special agent ho tu pa so hyo kanen chuan an in bepop ngal su hyo ka chuan spy la bang zong that turin Colonel Kiman South Korea aron thlen to thu soin an taksa a chuan GPS om thu donggu a chuwa shil chu vele committee tan lo omani theidon ti donggu a chuan a shia a heranga hnena chuan mun fale mi om lo na tur muna kalarotani lelama hejina chuan agent chief su hyo ka hnena chuan an rola kalve arota nodlamin a commander donggu a tha an tumna ata chupuya do thule anram chu phatsan adu thu asoi veta lelama building ro san to a hian colonel ke male donggu ate chu an in ma chonta a colonel ke man thu pek zom tura ati chuan donggu apo in zom chu a in huama ma se chumi ma chuan anu himle himlo chu a she ma support duani nima sela colonel ke ma chuan chan na apedu lo donggu hnena chuan anram thu pek chu hnial lovati ngal turani thu soin silai chu an met zui ngala an in be nalama donggu chu tukvera tang chuan atla a chuta nau pang pani ama ti du da thin tu te kha an ron lang ta hlol mai nau pang pakhat jok chuan donggu heta hian ek itum le arengot animo mi mulo na muna alom ti tur alo tia donggu chuan kalson turin shilma se nau bangte chuan thil om zia chu an thethiam ve silo thokle khata colonel kema assistant chu aron zuang thla a silaya me don chia tia heranga aron lang hlo mai taxi a chuan nau pangte nen lutin an tlan se thei man shama nau pangte chu an in bula da in an ni chu building ro san danga chuan an kal le a ama khan donggu an delivery man chu mu in chu muna chuan silai ron keng turin alo cha ani
nima sela a hmunan watlena bek an han hon chuan a chunga lero chan hlir hi alo oma chuta chia chuan chu delivery man chu an lam changa ni lo ti an hre chuak ta ni chu putar chuan a mission dik tak jok chu spy ten an raman phatsan lo hriat nana en clear thlai ani thu asoya ti chuan kan in hmel hriat ti rang cheu ti in bulahan tran phota Kim Il-sun University political philosophy professor Su Sang-hu ka ani thu asoi a thui hruai te ron thlen rualin in be na atleng zui ngala chuta professor Sang-hu ka chuan spy ten an missiona thupek an zom lo chuan an chung te chu aranga zela dalu thin an ni thu asoya dongu chuan in ti hlum tura thupek adon chu azom lo awangin anu chu an ti hlum ngal thu asoi bok chuti lain colonel kimachu a assistant nen an ron thleng vele chia lelama South Korean special agent te poron thlengin an ruala an hruai hejina chu artlan chuaka a commander dongu a channan North Korean agent lam chu a kap hlum tanwal mai ti chuan chief su hyoka chu a be pop ngala dongu a omna tak chu shil hria in abulakal ngal turina cha dongu ale heranga te chu tlan chiat an tuma ma se colonel kimale a thui hruai ten an ron nang man herangan a thui hruai te a be ilain dongu chu colonel kimanen chuan an in ma chon thunga nima sela colonel kimachuan an ne zok ta thlat mai dongu wa ka hlum tuma atin lai tak chuan special agent te chu an ron thleng ve chia chuta an zinga lo tel ve he chena chuan colonel kimachu a hun taka aron kap ta pop mai colonel kimachuan spy dang terwala thi chil turin bomaron phor chuak tamaya nima sela heranga chuan anun na thapin colonel kimachu building atang chuan a zwan thlak puya bom chu bo ruaka chuan apuak zui ta ngal hejinan a commander chu aveng tlata South Korea lama inpek chu adu tlat lovani chuti lain dongua ero anu thi na chuan ala chhong hle a ngai tu ana film po apu hlei theilo hejina chuan har chuak turin atilom loma chuta dongua chuan a jacket ipa saving book lo om hi a mu chuak South Korea a om tira changa ama alo en kol tunu ani po in anu angmaya alo ngai tu ina anu chia ania khatin atan poisa alo da alu sakreng chin alo ni kafapa tia a ko thin lai te kha angai tu aleta abe dongle she om tilu tuk chu ring daga tap chuakin achung ko thar le a mangai te kianga kum engemo zat alo kho saklai no na khan let le adu thua aw chuak chuta hejina chi ai thut chuan sipai chu akap ta pop maya anni lampo chuan lo kap le tin hejina chuan silai mu adong tanwal mai chu vele dongguan hejina chu aron kwa ngala ani po chu silai mu chuan afu vele a ti chuan lungchia thlak takin building chung sang taka tang chuan an tlalum ta ni